Ole helam channel kanchol rei ta khop maya aki malam kamhan chialo wangte po nia voina tan chun thilmak pakua Khawvelina tun thlenga an chui chu lei theilo te heng te mai baka ramthen khatina tu main an plo theilo tura an kho khir tlat na hmun angte voinia chuan kan ngai thla ho don ani he tiang lampang interest in thil hi tuna tang chuan helam channel a hian post kan tum to dona tin he tiang lam thil Khawvela van thingreng chanchin angte thil chi hrang hrang thil danglam tak tak chu da thin kan tum dona heta kan ron da tur te hi theito pa ulukin kan han en masa channel danga an da to em ti te an la da lo nia kan hriat ang te kha theito pin letlingin editing te kan han siama chung tiang te chu kan ron da thin to don ani Thilmak chui chu alo Pakua keni mi hring te hian Khawvel kiltin chui chu kan tum ani bermaya kan pal chuaka kan dai dara mi thiam te chuan tuifin riat thuk takte an thlenga thlachunga te poke an pen hial to a ma se heti ani to chung hianin mun then khat chu tu pa main an lara chin ai lo hmun ala om cheu mai heng leilung chunga mi hring thlen theilo na hmun makpui puile danglam tak tak te hi mun tri bai om le hlauhawm em mai te an ni hloma then khat chu mi hring tu te emo in an hum haltlat anin tu po chu laya kaltum te chu kumkho atana kirle to lo na hmun ani an ti hel thin mun hlauhawm le maksak pui pui mun hi tuna tan chuan kanin hril don ani kan ti to kha North Sentinel Island hi Indian Ocean ania North Sentinel Island hi Stone Age hun laya ta tu matlo po luvala ani he thirkara cheng Sentinels nam anti mai te hi Khawvel dang nen hian ti then an ni to heng mi te hi Stone Age hun lai Khawvela khan tun thlengin an la cheng tlat mai kumsang ni parukhan Indian sanghaman tu then khatte chuan he thirkar bul hi ti paliu liovin an lut hlola chung sanghaman tu te chu Sentinels mi te chuan vau khan na po lovin an lo that mi a Indian Navy ten an ruang te chu helicopter manga thir chu an tum lai point Sentinel nam te chuan thalle fei mangin an lo ka plate chiam mai ani India sipai le Coast Guard then khaten an han mu meu chuan makti nain an khata Sentinel mi te nun dan chu kumsang tam takalta an dan angkha ala ni reng ti chu an mu chuaka hemun le mi hring cheng te chanchin hi a hriat vele India sarkar chuan he thlerkar maksak danglam taka hian tuma an lut chuak tur ani lo ti in khau takin dan asiam ta ani Snake Island hemun a hian pen khat leka po thi na in thla azara mi maktaduai tam takin rule an hlau he thlerkar a hian ke ipen ani ngai chuan I hlo thon na chu ataka achang don ani he thlerkar tri bai omzet hi Brazil ram tuipui kama oma Khawvela mun hlauhawm berpola ngai ani he thlerkar a hianin rule mit la tak tak rule sa imi te tan la eicha kom tur tak tak chi sang li lai an chenga an tur la achak ti pielam anin an tur chak na hian mi ringsa atimin thei hialang ti khopa chakte anni heng rule te hi he thlerkar a chi hian mu tur an oma Brazil ram sarkar chuan he mun tlolo tur hian khapna khau tak asiam to nge island rule lam zirbing mi tele scientist te chau chu ven himna thatak tak abik taka duan noya tlopo phal anni heti meklai hian mitam tak thinlunga zona alo om ve meka wangin nge ni helai thlerkar a hian rule tam tak hi an om chana mumal tak ero Khawvel hian alam hu chuang lo kumzabi tam tak kalta khan longsuam mang then khatte chuan heta hian an rohlu an thukru thina aveng tu atan rule an ko thin nia ngai po an om no kani Area 51 Khawvel mun thuruk le ven uluk berpol nia ngai chu Area 51 Nevada USA hi ani Desert of the United States tia soi sipai mun pui hi
kumsom tam tak chung chu alien UFO le top secret experiments atana US sarkarin ahman nia soi ania then khatte chuan heta hian alien taksa le an spacecraft te hi zirchian ani anti thin kumsang khazukua somli pasari khan engemo danglam tak thleng thlok theininge ya an ngai chu Roswell char ania he thil ke them hi area 51 a hian US sarkar chuan da in UFO su nu an ilo thu le khochin en atana an man thin balloon ke them mai ani e ti in thu athan tira mitam tak ero chuan he thil hi UFO su nu ani nge in an ring thunga area 51 a hian security a khawvela ma 2 point base anhai pal ani chuan ramchung ven himna dan USC 797 abo chia an ngai mi ani a hremna dan po hi anep lo hlea chu tiang mi te chu kum khat chung lungin tan thei ania chu mai ba ka US dollar singa sanga choitir thei anni bok heti la hian zona dik tak chu heta hian thilmak tak ka omlo ani chuan engwangin nge US sarkar chuan anvon reng ti hi ani US sarkar hian alien tele technology mason na tak tak athup tak tak emni khovel bum nan amang jok mai emni achan na chu nang le ke hian kan thre mai don lo sura pui muriat ma dop chu ahar US sarkar dop chu phei chu omlo nge na traang vela ti hlotlin harsa ani nge yang khovel shuai sual tura duan nia ansoi illusion number 7 of Vatican Secret Archive Vatican Secret Archive hi khawvela thuruk makle danglam berber then khat omna muntia soi ani he library hian kumzabi tam takkalta a classified record akengtela chu mitlem te thanbik chawin mu phal ani Roman Catholic ko ran hun pui Vatican City a heng archive te hi khawvela ka thup ania researcher tele pui thiam thanbik te chau lu phal anni po dan khau tak anzom turani ti chu chiang taka thupek nena hril thin anni he library a hian Isu Krista le anun nena inzom le kapoimo tak tak a ni in an soi thina then khat soi dana chuan alien te chanchin ziana po a nia soi ani bok sakho thu ziak hlui berber le hlu berber te chu he library a hian da ania chu tu ma in mu phal anilo Vatican ho to te chuan he archive chungchang hi an soi tam ngai lo hlea aven himna chungchang nen lam thup thlat ani Dark Energy Temple he temple hi mun hlatak chung thuk taka thup nin an ngaya a omna mun hi Himalaya tlang lian taka ania a omna lai area tak ero khovel hriat ani lo thung ani he temple hi mi pakhat tu emoin asiam ni in an soya kumsang tam takkalta atang khan achunga lu te chu an kir le ngai lo ni in mitam tak chuan an ngai he temple hi dimension dang nen ain zom nia hriat ania chuwang chuanin mihring te chu akal to te chu an lo kir le thei to ngai lo ni in an ring ani Buddhist prithi ammong tele zirchiang tu tam takten he biak in hi mutumin an bei thina mase athen an pilhlena maktak taka dama lo kir le emotepo an a vek thin ani he biak in hi chiang faka mu lani lo ma se a om nge nia ngai mitam tak an oma thilti thaina maktak tak nen ain zom em ni thudik lo mai em ni ti chu zo na lian ber tun thlenga mi te thin lunga la riak reng chu ani Mysteries of all time tia ansoi mithi thliarkar hi a chevela hian thliarkar dang tam taka oma Argentina tuipui kama ani he thliarkar hi manlaya thlan thlarau lam thilthleng awangin aming thang hle he hmuna hian ru ro mak tak tak tele kumzabi tam takkalta a thomna hlui tam tak mu tur a oma a boruak adanglamin thlite chu mak tak takin atle in zana thlarau thu soi ori hriat thei ani tin an soi thin he thliarkar hi khovel lakata ain kar khip tlat nia soi ani historian tren khattele archaeologist point tun thlengin helai thil thlen dan le a dan hi an la chui fi theilo Mount Kias pathian omna emo
tharau tha te khuwa tia soi Mount Kias omna hmun Tibet hi Khawvela tlang thiang hlim berle thuru gril ber pola ngai ani he tlang hian Hindu sa khuwa poimo na na satak anaya Buddhism te Jainism le bon sa khuwa chuan rin na konga poimo na tak nei ani Hindu pathian Shiva chu heta hian a oma chuwang chun helai hmun hi Khawvela tak center anga ngai ani mase thu in thuplian tak ero a om thunga mitam tak chu he tlanga hian lon to ma se amun threchiang tur khopa lon thleng thei tu ma an la om lo kumsang kha jako somnga khan chena chuan he tlang hi zir chiana asan jong te chu record tumin mithiam atir luta mase an man ruwa engpo mai chu man lei thei lovin a chevek maya hemi tuma research circle te hian Thilmak tak tak an mu thu le thom danglam tak tak an riat thu an report ani helai hmuna thil thleng thin te hi science chuan natural phenomenon ti in achin chia mase tual chung mi te chuan pathian na thowa an ngai nget hle thung hobayak mountain tuma kalphallo hobayak tlang hi Norway rama ania Khawvela tlang thuruk nei tampola ngai ani heta hian tuma rei an kho sa theilo ni in an soi thina tlang boru khian mi ringril ru angonga mi ati a theile he tlanga kalte chu rei tak chung chu mumal nei mi lovin an kho satlat thin o kahara forest he tlang hi Japan rama ania he tlanga ngopui hi Mount Fuji mani inti hlum na ngopui tia riatlar ani bok he tlang ina choivel ram ngodur khup noe hian mani inti hlum turin kumtin mi zatam an local thin he ram ngo chunga lu to te hian lo omle Thilmak tam tak an tong thina helai ngopui nai vela kongbau tu te emo an lo om point tu ma ngopui chunga hian an lu lo nan ngopui china hian vau khan na thujiek te an tar thin he hmun atanga kir le hi thil har sa top khok taka an ngaya ram ngore takle leya magnetic om te hian mi ringril ru angong theini in scientist se chuan an soi tual chung mi te chuan mithi te le tharau chi baibuk na hmun atan an mang thunga he hmun hi ramngo sakli mai ni lovin hunting puzzle ramwa pa in biruk siak na nuam tak anga an langai thata adang lam na thuru po tun thleng hian la chin fello ani tareng ani hetiang thil thleng danglam ngai nom sang sang hi Mizo tonga an la le lin lote upload zel kantuma iriat chak zong ania I interest ve chuan like te share lama te comment lama te thanem min lo ngai pui ve thin donia